Thleng thlawk thei an hmuh tam tak te hi planet dang atanga lo kal an ni a, leilung awm dan en thli thlai tura lo kal an ni tih rinna hian mi tam tak rilru a hneh tawh a. He universe pumpuia arsi chhiar sen loh zinga minung awm chhun mai kan nih hi an ring bawk lo va. Chuvangin heng thleng thlawk theia mi chuang te hi Venus, Chawngmawi atanga lo kal nia rinna a awm a. Mars, Sikei sen atanga mifing lo kal te lawng a ni tia ngai tawk kan awm bawk a. Heng atanga lo kal an nih loh pawhin mi cheng awm theihna tur arsi khawvel a zau em a, khawi emaw bera mi khi chu an ni lo thei lovang an ti a ni. Hetiang ngaihdan hi mi rilrua a bei ngheh tawh em avangin thu dik a innghat a nih leh nih loh hi chhuipui ve a tul a. Thu dik zawng chhuak turin lei mihring thiamna in a han dap kual tawh dan te leh he boruak zau tak awm dan te kan thlur dawn a ni. A hmasain kan solar system chhunga awm kan thenawm arsi planet atang hian bul kan tan dawn a ni. Venus Chawngmawi Hmasang atang tawhin Venus hian pipute lung a kuai hle thin a, rin dan chi hrang hrang lah a tam a. Mihring cheng ve ni awma rin a nih ve fo avangin bul tan nan han hmang dawn ila. Tunah hi chuan thiamna a lo sang tawh bawk a, Venus awm dan pawh chiang takin kan zir thei ta a. Ni atangin mel makta duai 67 a hla awm a ni. Kan awmna lei ai hian ni a hnaih zawk avangin a lum hle a. Venus boruak hi chhum chhah takin a khuh churh reng a, a lumzia temperature chu degree centigrade 500, Fahrenheit degree 132 vel zet a ni. Kum 50 lek kal ta kha chuan astronomer hote chuan he chhumin a khuh hnuai leilung hi minung chi tinreng chenna niin an ring thin a. A chhan chu ni hnaih hle mah se he chhum chhah tak hian nisa chu a lo hliah dai dawn a ni. Thenkhat phei chuan he Venus leilungah hian ram luma cheng chi ransa lian pui pui, dinosaurs ang deuh, rul ke nei lian tak tak te pawh ngaw karah chuan hmuhawm te pawhin an inhre hial thin. Mi thenkhat phei chuan he arsi kil sira hang lai deuh zawna eng ang deuh lo awm te hi zana an khawpui eng de that ni te pawhin an sawi hial thin bawk. Tunah erawh chuan Venus leilung tuamtu chhumpui hi America leh Russia rocket te pawhin an han tawn tlang tawh a. Chu chuan rindan mak pui pui an lo vawrh chhuah thin te chu a hnawl fai ta vek a. Thu innghahna bulbal nei lo leh suangtuahna thil, tupa zu khawn chang lo dawt mai a nih zia a ti chiang ta. Boruak tur carbon dioxide hlauhawm takin he planet hi a tuam a, chu chuan boruak a tih lumzia chu mei kan tuah hluah hluahna thuk chhung ai hian a sa daih zawk a ni. Vaivut leh vur mal te chu a intel khawm a, chu chuan chhum eng chhah tak a siam a, chumi karah chuan ni eng a lut re re thei chauh a ni. A ram pum hi tiau vut hlir a nih bakah lungkhawk rawk hmun a ni bawk a. Boruak sa lutuk avangin engmah a to thei lo va, vur nawi te chu chhumah chuan a tui ril a. Mahse, lei chungah ruah anga a sur thlak hmain tui huah a chang zel si a, ruah reng reng sur thei lovin a ro char reng mai a ni. Rocket hmangin han tawn tlang thei ta teh reng mah ila, scientist te eng to ber zawk chu boruak rihna, atmospheric pressure, nasa lutuk tur chu ni. In chi khat bial zel chu pound 1050 vela rit zel a ni a. Kan awmna lei boruak aiin a let za laia rit tihna a ni. A mi delh rih tur zia chu tuifinriat mawng kilometre khata thuk a awm ila, chung lam tuiin min delh rih ang vel a ni. Vansanglawn miten kalkawng hlauhawm dang zawng kal tlang thei pawh ni se, invenhimna khawl dangdai tak te an hmang a nih ngawt loh chuan boruak rit lutukin a delh per nghal vek mai dawn a ni. Oxygen a lo awm dawn bawk si lo va. He Venus leilungah hian America leh Russia rocket 12 vel mihring chuan lohna chi te chu he tuamtu chhungpui kal tlang hian an tum tawh a. A dam rei ber pawh darkar khat bak a dam hman lo a ni. Hetiang tak hian thil awm dan hrefiah tawh mah ila, Ngaihdan hlui pangngai kha thlak a harsa a ni awm e. Venus tuamtu boruak hi a kian a, boruaka oxygen te a pek chhuah theih chauhin he planet boruak lum leh engmah ṭo thei lohna arsi thi leilungah hian suangtuahtute zeldin thu a ti hlawhtling thei mahna. Tunlai khawl changkang zawk leh satellite hmanga en dik a nih hnu hian Sikei Sena mihring leh nungcha dangte cheng ve ni awm anga sawina hi rinthu mai a lo nih zia a chiang ta bawk a. Tun hma lama a ram leilung ṭi ṭoh leh khuarkhurum leh ruam kuam thuk pui pui te chu suangtuahna rilru nena chhui zawnin tui kawng angin an lo hmu mai mai ṭhin zawk a ni tih te Mihring cheng ve ngei tura ngaihdan an lo neih ngheh sa nem ngheh tumna thil a ni tih lai lan a ni zo ta bawk a. America thlalem satellite pahnih Viking 1 leh 2 chu July leh September thla khan an han tum a. Chuta an thil hmuh chhuah leh sikei sena mi cheng awm ve anga ngaihdan awm chu a inperhsan ta daih a. Mahse, ngaihdan lo awm nghet tawh sa han hria leh mai hi a harsa tawh hle ni tur a ni. Heng Viking thil hmuh chhuah atang vek hian thil nung lo awm tawhna hnu hma ni ngeia chhut luh tumin scientist tam tak chuan vawiin thleng hian thahnem an la ngai em em reng a ni. Engvangin nge Sikei Senah hian mi cheng awm ve anga miten an rin tlat? Chhan tha tawk a awm a ni ngei ang. Sikei Sen awm dan hian kan awmna lei a an em vang a ni ber awm e. Sikei sen hi planet zinga hnai ber pakhat, a leilung pawh kan hmuh phak mai a ni a. Lei ang bawk hian chhim tawp leh hmar tawp vur khuh hmun te a nei ve a. Chhum var te leh vaivut thlipui te pawh a awm ve zel a. Sikei sena ni khat chu kan awmna leia ni khat nen a intluk deuh reng a. Darkar 24 leh minute 37 a ni. Kan awmna lei a virna axis-a a thlek kawi dan ang chiah hian a thle kawi ve a. Chutiang khawvelah chuan thil nung te pawh cheng ve mai tura ngaih chu thil awm lo pawh a ni bik lovang. Science fiction ziaktu thenkhat phei chuan hemi behchhan hian thawnthu an phuah ngaihnawm thei hle a. Sikei senthla leh ram ro tak mai khi hmanlai mihringte chenna a ni thin a, tunah chuan an rauhsanna hnu hma chauh a ni tawh tiin an suang tuah a. Tun thlenga theory an la vawrh lar ve reng zinga pakhat ziaktu Brinsley D. Puer chuan Bible-a Genesis lo intanna hmun hi Sikei sen a ni a, chutah chuan Eden huan pawh kha hmuh chhuah a ni tawh a. Sikei sen leilung mar thlang chunga vur hmunpui a lo tui ril khan tui a lo let phut mai a. Adama leh Evi thlah te ho chu inhumhimna zawngin he leilungah hian an rawn pem thla ta a ni tiin a sawi a ni. Mak ang reng takin Viking pahnihte thu rawn thawn thlakah khan hmanlaiin Sikei senah hian thil nung an lo awm tawh ngei tih fiahna a awm thu an rawn report tlat mai. Chu thlalakah chuan hmanlai thil hlui mel khat laia sei mihring hmel ang deuh te, kilnga nei pyramid inrem tlar ni awm tak te chu thlalak atang chuan hmehbel theih tur ting chuan a awm a ni awm e. He thil hmuh chhuah hian scientist tam tak chu a ti lawm hle ang tih a hriat reng a. Heng avangte hian thutlukna tak tak siam ti harsa tur ting chuan bei a la ti sei ve hle si a ni. Dik takin Sikei Sena thil nung te te, microorganism, awm leh awm loh chungchangah Viking Lander uan leh tu te thuchhuak a inkalh deuh a ni. Hemi chungchang hi Doctor Kamal Barua, University a mi chuan hetiangin Assam Tribune ni 29 August 1988 ah a sawi a. Sikei Senah hian tun hmain ruah a lo sur ve pawh a ni mahna, Tunah erawh chuan a boruakah tuihu a tlem lutuk avangin ruah sur ngaihna a awm lo. Scientist ten Sikei Senah hian rannung te reuh te te hmuh chhuah theih line beisei tlat mah se, hmanlai mihring hnu hmahlui hmuh chhuah erawh chu mumang ramah pawh hmuh phak chi rual a la ni lo ve tiin a sawi. Sikei Sen leilunga pyramid an hmuh te pawh hi thlipuiin a chhek khawm vaivut pawt her thur an ni zawk ang. Kum 1977 te, 1911 te, 1924 leh 1956 te khan Sikei Sena vaivut thlipui tleh mup mup lai pawh hmuh a nih kha. Chung thlipui te chuan thla khat atanga thla hnih lai a awh hial a. Sikeisen enfiahtu rocket Mariner 9 pawhin Sikeisena vaivut thlipui ṭhawnga leivirin a tuam mup mup chu September ni 22, kum 1971 aṭang khan a hmu ṭan a. September ni 25 chuan chu vaivut rapthlak chuan Sikeisen khawvel pumpui khi a tuam phui mup a. Chutiang chuan thla hnih lai an lo thlir reng a ni. Chutiang khawpa ṭhawnga leivirin thla leh ram zau a suasam ṭhin chuan vaivut pyramid te chu hmun tin hmun tangah a hung thliah thluah mai dawn a ni, tiin a sawi. Sikeisen hian boruak chu a nei ve ngei a, mihringte tana thawk theihna chi erawh chu a ni lo. Boruak thawl zia chu chung boruak lakah chuan Everest tlang chhip te chu nep tak a ni mai. Carbon dioxide deuh hlir a ni leh nghal a, Oxygen chu a awm lo a ni deuh ber mai. Chhunah chuan boruak lum nuam tawk centigrade degree 30 vel a nih laiin zan lam boruak erawh chu a vawt thur var mai a, degree centigrade 100 ah a tla hniam daih a ni. Khawvela hmun vawt ber Siberia leh Antarctica vur hmun te chu a lum hle zawk dawn tihna a ni. Heng aia tawrhhlelh awm chu Sikeisen boruak zang lutuk avanga nizung hlauhawm chu a ni. Venus boruakah chuan chhum a chhah lutuk avangin ni eng pawh a lut thei lo va. Sikeisen-ah ve thung chuan ni zung hian tur ang maiin chhiatna a thlen thei leh si a ni. Kan awmna lei ai hian ni a hlat zawk na a, kan awmna lei boruak angin ni zung do daltu ozone a nei ve lo va. Ni zung zam hlauhawm radiation leh ultraviolet ray te chuan leilung an chhun tlawk tlawk a. Chu thlit fai loh ni zung chu thil nungte tan hlauhawm lutuk a nih thu hi Peter Mars-a chuan a sawi uar hle a ni. Tichuan, Sikeisen thla leh ram ro, boruak, oxygen awm lohna, englai pawha vaivut thlipui rapthlak tak tak thawt vuk vuk rengna hmun, ni zung hlauhawmin a chhun tlawk tlawkna leilung a ni. Tuna kan hriat theih chinah chuan khawl tha ber hmanga enchhinna pawh Sikeisen leilung hi nunna nei chi reng reng an awm tawhna hnu hma pawh chhui tur a awm lohna chhui tur a awm lohna mahse scientist ten bei nge sei run dung an tihna hmun a ni si a ni. Sikeisen chheh vela thlawk kual thin thla pakhat Phobos-a tum tur hian July ni 7 leh ni 12 kum 1988 khan USSR chuan boruak lawng Phobos 1 leh 2 a thawn chho va. April 1989 khan a tumna hmun a thleng a. Chung khawl changkang tak tak te chuan khawvel mihringte zawhna tam tak chhang turin hna an thawk a. Chuta an thil hmuh chhuah thar te chu hriat chakin dingdihlipin khawvelin a thlir a nih kha. Jupiter-ah chuang kai leh ila, he arsi leilung awm dan hi a dangdai hle, gas hlawm lianpui a ni e an ti. Jupiter-ah hian eng ang boruak lawng hmang pawh ni ila tumah an tum thei ngai lovang tih hi sawi ngam a ni awm e. A chanchin kan hriat dan atang reng hian tumna tur awm hmun a awm hauh lo a ni. Jupiter hian leilung sakhat pawh lo nei ve ta se, hei hi thu chiang lo a ni nachungin hydrogen gas insawhmuk vel mai mai dup del dul emaw a ni mai awm e. Thil nung tan engtia awm ngaihna mah a awm lo vangin kan sawi tam hman lo vang. Saturn hi Jupiter aiin a la vawt zawk a, degree centigrade 60 a ni. Jupiter ang mai khan Saturn-ah hian tumna tur hmun leilung ro tha meuh pawh a awm lo. Amaherawh chu Saturn thla zinga mak deuh mai Titan an tih chuan ngaihven a hlawh hle a. He thla hi a laia hawlh tlangin mel 360 ka ni a, November 1980-a Voyager 1-in a han tlawh chhuah hma kha chuan a chinchang hriat a tlem hle. He thla leilung hian methane leh ammonia nunna atana thil tul te chu pai ve awm chuan a lang a. Satellite boruak nei chhun tlem te zinga mi a ni. Nungcha mawl deuh te chu an awm thei awm a ni. Chu bakah khawnvar tui tam tawk nen. A chhan chu methane hi khawnvar tui anga hydrocarbon pakhat a ni ve a. Mahse Titan hian ni eng kan hmuh za zela hmun khat chauh a dawng si a. Boruak tuam lumtu greenhouse effect chu awm ve bawk mah se, a leilung vawh zia tur hi vur khal ai pawhin nasa takin a la vawt zawk dawn a ni. Thil nungte pawh lo awm ve teh reng se, leia nungchate ang hi chu an ni thei lo vang. Dik takin thil nung a awm ngei tih fiahna mumal a awm lo va, a awm lo tih fiahna pawh awm bawk lo va, a awm thei ange tih a ni mai zawk a ni. Uranus planet awm dan hi khawvel chhuahsana arsi danga pem tumte tan chuan pumpelh hmasak ber chi a ni awm e. He planet hi ni atangin a hla tawh lutuk a, mel makta duaih 1783 a ni. Chuvangin ni chu arsi eng deuh ang chauhin a hmuh theih dawn a, nilum ai tur a awm lo va, engkim mai chu khawvawtin a hmet khang vek ringawt mai a ni. A boruak vawhzia tehnaah chuan minus degree centigrade 190 a ni a. Neptune hi Uranus ai pawhin nasa fein a la vawt leh a, minus degree centigrade 230 a ni. Pluto planet zinga hla ber nia ngaih thin ai pawhin tunlai tak hi chuan Neptune hi a hla zawk bawk. Pluto hi ni atangin mel makta duaih 3666 laia hla a ni a. He planet leilung awm dan hi rin thu mai lo phei chuan scientist ho pawhin an hre chiang thei rih lo. Tun hnai deuh atang phei chuan Pluto hi planet tak tak pawh em maw ni dawn le an ti deuh tawh a ni. En tlang lian bera en pawhin a de ve ve chauh a. Ni atanga hnai zawk Jupiter-ah pawh leilung a awm mumal lo a ni a. Pluto-ah phei chuan lei pawh awm lovang, lung pawh awm hek lovang tiin ngaihdan an siam deuh thin. Chiangkuanga sawi theih awm chhun chu khawvawt hi a ni mai awm e. Chhut phak loh khawpa khawvawt, planet thi rawp mai a ni. Lei, earth, chungchang sawi leh ila. Kan hriat theih phak chinah chuan lei hi mihring chen theihna planet awm chhun a ni. He kan awmna leilung hian nungcha tinreng tana duhthusamin boruak lum lutuk lo, vawt lutuk si lo a nei a. Boruak a tha tawh mai ni lovin ram leilung hian damdawi tha tinreng a thar chhuak thei a. Ni atanga a hlat dan pawh hi a lo tawk chiah a, nilum ai theihna tawk chiah kan lo awm tlat hi tihpalh thil a ni thei ang em? Nitin darkar 24 chhungin he lei hi ama virna kawng axis-ah kaihbu angin vawi khat a vir chhuak zel a, hei hian ni eng a sem rualin mut hahchawlhna turin zan hun tha min pe ziah mai a ni. Chutia kaihbu anga vir chunga ni a hel thin avang chuan kum khat chhungin sik leh sa hran hran, nipui, fur, favang leh thal te kan nei thei a. Kum tluana insem rual taka hun bi dik tak a rawn her chhuah pui thin avang te hian thlai chi tinreng an lo awm thei a. Lei hi pharh zawl duai lova ball anga mum a lo ni leh kher kher te hian khawlum leh vawt leh ruahtui te a sem rual thei leh zel a ni. Sekhen tina kan thawk luh boruak ang hi arsi chhiar sen loh te khian an nei ve lo. Nunna tana thil tul em em ni si, ren hauh lova duh tawka boruak kan thawk luh leh thawk chhuah bakah a thlawna tuisik kan nei thei ringawt te pawh hi thil mak a ni telh telh mai. Thil tul ber nia kan hriat oxygen hi a hlang chuan a alh duh lutuk a. A hlanga hip luh chuan taksa pawh tial pup pup thei a ni. Mahse a tawk chiahin nitrogen hian boruakah a lo pawlh dal avangin engmah pawi a awm ta lo mai a ni. Kan kawchhung atanga boruak chhia kan thawk chhuah tawh te lah hi thlai leh thing hnah te hian an lo ngeih leh em em a. Carbon dioxide hi boruakah tawk fang a awm avangin leiah hian ni zung a rawn kal tlang tir a, lei atanga nilum Boruaka thaw chhuak leh mai tur te chu a lo veng leh si a, vur hmun ni thei mai tur kha nilum an lo dan be vangin thlai chin theihna tawk boruak lum nuam tak kan lo nei a. Ni eng hi chuti takin hlumah sela thlit fim loh chuan nungchate tan tur a ni ve leh thei a. Boruak mel 70 vela sangah khian ozone boruakin khawvel pumpui hi a tuam phui tlat a. Ni zung hlauhawm ultraviolet rays te chu lo dang betin a chang chuan oxygen ah te a lo chan tir a, kan him thei chauh a lo ni. Heng kan tarlan tak nunna atana thil tul leh mamawh zawng zawng, boruak, nilum, tui leh thil dang dang te hi duhthusama tha tawkin lo awm pawh ni se, nunna hi loh theih loh angin a awm kher angem? Hei hi scientist ten hrilhfiah tumna theory hrang hrang an vawrh chhuahna chhan chu a ni. Arsi hla zawk dangah te oxygen hnu hma ni awm an hmuh chuan thil nung dang te pawh awm ve ngei tura an ngaisa ringawt a. Mahse, siamtu awm lovin engtin nge heng te hi a lo awm theih ngawt ang? Khawvel thil mawl ber ber te pawh hi siamtu bik awm lovin mahnia lo awm thei pakhat mah an awm lo va. Nunna nei rannung leh mihring te lek phei chu mifing tak, engkim ti thei, chatuan miin a duh dan ang taka a duan chhuah an nih loh chuan engti kawng mahin vanneih thil thua mahni ngawta awm thei zia zang an ni lo a ni. Tichuan, thu dik tak kan thlirin planet dangah reng reng pawh kan awmna lei anga nungcha awmna khawvel hi a awm lo va. He khawvelah erawh hi chuan nunna nei chi tin reng a lian a te, pian dan chi hrang hrang leh chenna hrang hrang chi te an awm a. Lei chhunga cheng chi te, boruaka cheng chi te, luia cheng chi te leh tuifinriat chhunga cheng chi te eizawn dan pawh chi hrang hrang nei an ni vek a. Mahni tawka ei hmu vek an lo ni mai a. Rannung lian ber atanga a te ber thlengin mahni duh tawka inchhek arbawm thei vek kan lo ni mai tih han hriat chhuah hian heng zawng zawng lo buatsaihtu hi tunge maw ni le tih chu zawhna lian tak a ni. Tunge maw leilung nghah chhan te hi phum a, a nghah chhan te hi khawi laiah nge maw a siam chu le? Tunge ni siruk te khi phuar khawm a, Chho hrei vung te khi phelh darh thei le. Kan thenawm planet dangah hian thil nung kan han zawng kual chiam a, nunna an nei leh neih loh kan zawt a, a chhanna kan hmuh theih chhun chu a beidawn thlak hle. Mars-ah a awm lo va, Jupiter leh Saturn-in nunna kan nei lo an lo ti a, Uranus te, Neptune te leh Pluto te pawhin kan nei lo an lo ti zel a. Sairam chhuak ang deuhin ram hla leh ngawril lam pan a tul ta. Tunah hian kan solar system pawn arsi hla zawk te kan dap kual leh dawn a ni. He dap chhuahna hna hi chu a hau tak ta ṭalh mai. Tuna kan chenna tur hi chu tuma la kal ngai lohna ram, lei mihringte siam chhuah rocket chak ber ber te pawhin kan dam chhunga an thlawh thlen phak lohna ramril, boruak thaw rawng tawp chin pawh nei lo, a zau zia pawh chhut phak lohna hmun a nih dawn avangin rinthuin kan dap kual dawn a ni. A kalkawng awm chhun ber pawh rinthu a ni dawn a ni. Kan zinkawng hi a thui dawn avangin a tehna tur pawhin mel emaw, kilometer emaw chu hman a remchang tawh dawn lo va, a aiah eng kum kan hmang zawk dawn a ni. Eng hi tuna kan hriat theih chinah chuan thil kal chak ber a ni a, second khat lek chhungin km nuaih thum vel a kal hman a. Tichuan eng kum khat kal chu kan chhut thiam mai awm e. Tun atang chuan eng kum khat kal, eng kum chu tehfungah kan hmang zui zel tawh ang. Arsi pawha chhiar tham loh he leiah pawh thil nung chi tin reng a awm theih chuan arsi dang chhiar sen loh zingah khian minung chenna hmun chu a awm ve nual tur a ngaih a ni. He kan awmna arsi bawr thlasik kawng galaxy hi scientist te chhut danin kum tluk leh ding awn sawm vela upa a ni a. Arsi tluk leh ding awn za zet an awm bawk a. Kum tin arsi piang thar sawm zel awm ang a nih chu. Hetiang arsi bawr hi he universe chhungah hian nuaih khat dang chu awm ngei a chhut a ni tawh a. Chuti chuan vana arsi zawng zawng chu engzat nge a nih kan rin le? Dik tak chuan kan Bible pawhin vana awm ho leh tuipui ṭiau awm te hi chhiar sen loh an nih thu min hrilh a ni. Arsi te khi kan hriat angin mei alh hlawm, hydrogen leh helium meipui inchhep chung tur nipui ang maia englai pawha alh pup pup reng an ni awm a. Engzat a tam pawh chu arsi lo awm teh reng mah se thil nung awmna rual an ni lo. Amaherawh chu arsi te hian arsi te zawk planet hruihhruai an nei ve thei a. He kan ni pawh hi chutiang arsi pangngai zinga pakhat ve mai chu niin planet pakua mahnia enna pawh nei lo ten an tlan hual a, ni eng atangin lumna thahrui an lo dawng thin a ni. Hetiang arsi note planet nei thei hi arsi ho zingah khian an awm ve em tih hi America rama hetiang lam chhuitu SETI, Search of Extraterrestrial Intelligence, chuan an mitmei ber a ni. Vanduaithlak takin arsi te khi an awmna a hlat hlawm em avangin chutiang planet hel kualtu an neih leh nei loh hi entlang tha ber ber hmang pawhin hmuh theih zia zang a ni lo. Amaherawh chu man chhuah theih dan a awm a. Kha arsi kha uluk taka an thlir laia a chet vel zawngin bahlahna eng emaw a nei em tih hi ni. Bahlahna awm lova tluang taka a kal ngil pat reng thin chuan a kalkawnga lo khak buaitu planet a nei lo emaw, a awm lo tihna emaw a ni ang. Mahse a chet sawn pah a bahlahna eng emaw a neih thin erawh chuan a kawng kal ngil tha laia tipelh sawlhtu emaw, lo hip kawitu emaw a awm tihna a ni ang tiin an ngai. Planet te hian arsi ang bawkin inhip tawnna thahrui an nei theuh a. Arsi pakhatin planet pali panga te lo nei se, an inhip tawnna thahrui chuan an lal ber arsi kawng kal ngil tur kha a lo hip kawi a, a kalkawng a ti bi boh thin a ni. Mahse chutiang khawpa hipna thahrui nei leh leia lo thlirtute hmuh tham khawpa arsi kalkawng ti bi bova ti thlithlawk tham tur chuan planet lian tham tak a nih a ngai thung a ni. Chutiang rindan theory hmang chuan Barnard arsi bakah arsi dang pali te chu anmahni hel veltu planet nei tih an hmu chhuak a. Heng bakah pawh hian arsi dang pahnih khat te chuan planet an nei tih an hmuh chhuah belh leh bawk a. August ni thum sangkha zakua sawmriat pariat khan Baltimore khawpuia International Astronomical Union khawmpuiah chuan Planet nei arsi pakhat an hmuh chhuah thu puan a ni a. Entlang hrawlpui mai hmangin eng kum sawmkua hla mi arsi pakhat a hming HD 11472 chu an thlur bing ta a. Chu arsi che vel chu zei lo deuh hian a pe tek leh nguan thin a ni awm a. Chuvangin he arsi hian a bul hnai maiah heltu planet Jupiter aia a let sawmhnih a lian a nei niin an ngai a ni. Planet erawh chu amah a enna nei ve hran pa lo a nih avangin hmuh theih a ni lo thung. He planet hmuchhuaktu scientist zinga an hotupa David W. Latham a sawi danin he planet hi lei ai hian a let sing thum velin a lian a. Mahse arsi a hnaih em avangin a leilung boruak chu thuk chhung aia sa daih tur a ni, thil nung pawh an awm kher lo vang tiin thu a sawi bawk. Arsi dangte hian planet hi lo nei ve nual pawh ni se thil nung an awm kher ang em? Kan solar system ah pawh planet pakua lai a awm a, heng planet thenkhat te hian anmahni heltu thla satellite an nei leh chhawng hlawm bawk a. Mahse, kan awmna lei tih loh chuan nunna pai reng an awm hauh lo tih kan sawi tawh a. Nunna pai thei tur chuan thil tul leh mamawh tam tak, sik leh sa nuam tawk, oxygen, tui leh thil dang tam tak te chu duang tawka hman tur a awm a ngai a ni. Mahse, hetiang thil te hi dahtu awm lovin anmahniin engtin nge a lo awm ngawt thei ang? Planet leilungah te chuan nunna atana thil tul tak tak te chu lo awm kim biai pawh ni se, nungcha te an awm kher dawn tihna a ni thei ang em? Nunna hi chuti maia awlsama lo awm mai thei a ni em? Thil nung lo atanga nunna lo awm mai dan, evolution chungchangah scientist ten thu dik angin an ngaihdan chu an han sawi huai phian zel a. He leia thil nungte lo awm tan tirh lai khan boruak danglam tak mai a awm a, leilunga damdawi awm eng eng emaw vel inchawhpawlh atangin nunna siper, molecules, chu a lo insiam ta a ni tiin an sawi. Chu rinthu chu an kalpui zel a. Leiah pawh dik chuan arsi-ah pawh a dik ve ngei ang an ti ta zel a. Chutiang hmanlai boruak ni awm ang chu sangkha zahnih sawmnga pahnih khan Stanley Lloyd Miller-a chuan enchhinna a siam a. Nunna awm theihna tur boruak a siam chawp atang chuan lo insiam ve mai thei niin a sawi. Tichuan, arsi danga minung lo awm ve dan tur chu arsi lo pian tirh chuan engmah nunna a awm lo va. Mahse, arsi planet te chu rei tak hnua a lo daih a, kum upa tawk a lo nih hnuah chuan nunna pai thei damdawi te a lo awm a. Chung damdawi inbelhkhawm atang chuan hrik te reuh te te an lo piang a, chung hrik chuan thla an lo nei pung zel a, an lo lian zel a, rannung chi hrang hrang leh thlai leh thingkung. Tuna leia kan hmuh ang hi an lo chhuak, evolve, zel tawh mai a ni. He khawvel aia arsi upa tawh, evolution intanna pawh kum makta duai tam tak upa a nih phei chuan chu arsi finna, civilization, chu keini aiin a let sang tam takin a changkang dawn tihna a ni a. Thiamna chi tin rengah keini aiin an u larh tihna a ni dawn a ni. Chutiang chu tunlaia kan astronomer tam zawkte hian ni ngei tura an ngai tak tak a. Chutiang mite han biak pawhna tur chuan ṭan an khawh nasa mai a ni. Heng ngaihdan dik leh dik loh hi engtin nge kan hriat theih tak ang? He ngaihdan hi chhangin Doctor Henry Morris-a chuan hetiang hian a sawi a, Thil nung chi hrang hrang lo awm tirh lai khan engtia lo insiam nge tih chik taka thlirtu tumah an awm lo va. Hetiang thil thleng hi tunlai lah hian hmuh tur a awm bawk si lo va. Chuvangin thil nung lo awm tan dan hi science thiamna hmanga chhui chhuah theih a ni lo hrim hrim a ni. Heng thil te pawh hi scientist te suangtuahna thu leh hla a ni a, awih tur chuan rinna chak tawk neih a ngai. Miller-a'n experiment a siam te pawh khi ama ngaihdan nem nghet tur zawnga a buatsaih mai niin a lang tiin a sawi. Atom leh molecules te chu lo awm thei teh reng pawh ni se, an tet em avangin mita hmuh tham pawh an ni lo va. Mahni phei chuan che sawn thei lo tih hriat sa an ni. Ngaihtuahna lek phei chu engti kawng mah a nei thei lo tur an ni. Chutiang molecules tuk leh ding awn engemaw zat te chu inthurual taka an infinkhawm a, Ngaihtuahna fing tak nei chunga an inbawr khawmin mihring hi an lo din chhuak ta a, ruang am puin a lo awm ta tiin scientist ho ngaihdan pawh hi a lo thlawp dawn ta ila. Nunna tak mai chu engtin nge a lo awm chuan ang? Nunna pawh chu lo awm thei pawh ni se finna, intelligence, hi engtiang a lo awm nge? Heng zawhna te hi fiah taka chhan har deuh a ni. Hei hi evolution theory tia kan hriat lar em em, scientist te thurin pui ber, mahse science hmanga finfiah ni bawk si lo chu a nih avangin a scientific lo em em a. Mahse Pathian siam a ni tih rin ai chuan kan mithiam ten pawm nuam an ti a, Pathian hnawl nan an hmang lawi si a ni. Tichuan, arsi danga thil nung leh keimahni aia mifing zawkte lo chen theih dan tur astronomer te suangtuahna dik lo thei lo chu hei hi a ni. Big Bang atanga arsi, meisi, them te te, mahnia enna pawh nei tham lo te chu arsi lian zawk ten an hip be vangin arsi velah an thlawk kual ta reng a. A tira mei hlawm chu a lo dai a, khawmualpui te a lo lang a. Eng emaw hun lai khan a boruakin a zir em avangin thil nung zawng zawng thlahtu chi fang a lo awm nawlh a. Chu chi fang atang chuan mifing tak tak, thleng thlawk thei khalhtute an lo piang chhuak a. An hmanraw hman te a changkan em avangin eng kum sang tam tak a hla atangin leilung hi an rawn tlawh chhuak ta a ni tiin zeldin thu an lo bawl ve bawk a ni. Awle, khati zawng kha ka rawn tihchhuah leh theih chu ni sela, video te ngaihnawm i ti nih chuan like leh subscribe kha mi lo hmehsak ve leh dawn nia.